Min ngaithlatute chibai ule, tun tuma kan ngaihthlak tur hi Arabian Nights a ni a, a letlingtu hi PL Liandinga a ni. Tun tumah chuan episode 92na kan ngaithla ang a, sumdawng fanu leh Iraq lal fapa chanchin thenkhatna a ni. Hmanlai hian Khwaja mi sumdawng pakhat pawisa leh rohlu tam tak leh inhmun lo ram tam tak nei hi a awm a, mahse fanu emaw fapa emaw a nei lo avangin a roluahtu tur fapa emaw fanu emaw tal pe turin a dil thin a. Tum khat chu a mumangah aw hian, Nang, chu mi kha mi? Ruat lawk chuan duhthusam chu a kal khalh a, a lah finfiahna chu thil dang zawng zawng aiin a chung nung a ni, a rawn ti a. Chu thu a hriat chuan a tho va. A nupui kiangah a lut a, chumi zan la la chuan remruattu remruat angin a nupui chuan nau a pai ta a. A nupui a lo rai puar a, fa a ken takah chuan sumdawng chuan lawmawm a ti em em a, thil pek te a sem a. A nau hrin hun a lo thlen chuan hmeichhe dang ang bawkin nau a vei a, hmeichhe naupang hmel tha leh duhawm em em mai, pian dik thlap mai hi a hring ta a. A fa neih hnu chuan zanlaiah sumdawng chu a nupui kiangah a thu a, chutih lai tak chuan a aw hriat ngai bawk khan a rawn bia a. A fanu chuan Iraq lal fapa sawn a pai dawn tih a rawn hrilh leh ta a. Aw lo chhuahna lam chu a hawi a, mahse tumah a hmu thei lova. A rilruah chuan Iraq ram leh an awmna chu thlaruk kal zeta inhlat a ni tih a ngaihtuah a. Sumdawng nupuiin fanu a hrin zan tak chuan Iraq lalnu chuan mipa fa a hring ve bawk a. Sumdawngin aw a hriat chuan hlau leh khur chungin, Engtin nge ka fanu leh lal fapa chu an intawn thei ang? Kan inkar hi thlaruk leh a chanve thang zeta hla a ni si a. Setana aw a ni ngei ang, a ti a. Zingkhua a lo var ve leh chuan sumdawng chuan ai en thiam leh ai san thiam te a ko va. Fanu a neih tak thu leh a fanu chu engtin nge a awm zel dawn tih a zawt a. An vai chuan an thiam dan danin ai an en a, chuta tang chuan sumdawng fanu chuan Lal fapa sawn a pai ang tih an hmu vek a, mahse an hrilh ngam lo va. Sumdawng hnenah chuan tun hnua thil lo awm tur chu engkim ti thei a chauh lo chuan a hre lo va, kan thiamna hi hman hleih theih loh chang a awm thin a ni, an ti a. Mahse, sumdawng chu a thla a muang thei lo va, a ei thei lo va, a muhil thei hek lo va. Kum hnih chhung chu hrehawm takin a awm a. Chutih chhung chuan a fanu chuan hnute te pawh a lo nghei hman a. A pa chuan a fanu chu a ngaihtuah reng mai a, a chang phei chuan tihlum law law ila rilru a hahdam zawk ang te a ti hial a. A chang leh mihring emaw, jinn emaw in an tlawh pawh phak hauh lohna tur hmunah i dah mai teh ang te a ti thul. Tuma intih dan tur reng reng an hrilh lo va, ni khat chu a kalna lam tur pawh ngaihtuah lovin a in atangin a chhuak a, khawpui pawn lamah a kal ta a. Sumdawng chuan zinvak mi inthuama inthuam mi pakhat a tawk a, chibai te an inbuk a. Chu mi thianghlim chuan sumdawng hmel awm dan a hmuh chuan, Engtizia nge i hmel a va dang ve, natna i nei em ni? a ti a. Sumdawng chuan, Aw nang mi thianghlim, ka chungah thil mak tak mai a thleng a, a tih dan tur ka hre si lo a ni, a ti a. Mi thianghlim chuan, Eng thil nge ni ta? tiin a zawt a. Sumdawng chuan a chanchin chu a bul atanga a tawp thlengin a hrilh ta a. A fanuin Iraq lal fapa sawn a pai tur thu, awiin a hrilh thu te pawh a hrilh a. Mi thianghlimin chu thu a hriat chuan mak a ti khawp mai a. A rilruin chhiatna lo thleng tur hrilh lawk sa lak atanga tlanbona a awm ngai lo. A lah chuan a duh ang ang a thlen tir thin, a ti a. Sumdawng hnenah erawh chuan, Aw Khuaja, sawlaiah sawn tlang pakhat, Jabal al-Sahab an tih a awm a, chu tlangah chuan mihring emaw, jinn emaw an lawn thei hauh lo va, a chanve velah chuan puk lianpui mai, a dung lam mel za a sei, A vang lam mel hnih a sei a awm a, chuta i fanui dah theih chuan awiin thil tha lo lo thleng tur a tih laka ta chu i venghim thei ang. Mahse chu mi hmun thleng tur chuan pawisa tam tak i seng ngei ang. Chu bakah puk kawngka bulah chuan a kawkel a awm a, chu puk kawkel chu tlang chhipah a kaw chhuak a. Chuta tang chuan ni eng a lo lut a, chu mi zawnah chuan nawm chenna huan pangpar leh thei leh thing tam tak awmna a awm a, chutah chuan sava te awmin hmun tina awm Pathian chu nilengin an fak a, chu hmuna i fanu chu i hruai theih chuan him takin a awm thei ang, a ti a. Sumdawngin chu thu a hriat chuan thil dang ngaihtuah lovin chu Pathian mi chu a inah a hruai a, chawimawina kawr fual a hlan a. Chutianga awmna tur hmun him a kawhhmuh avang chuan a lawm em em a. A fanu in kum nga a lo tlin chuan a pa chuan mi thiam tak mai a ruai a, ziak leh chhiar a zirtir a. Kum sawm a lo tlin chuan van lam chanchin te, aisan te a zir a. Sumdawng ve thung kha chuan sakhaw mi chu a sawm a, a tlang sawi lamah chuan an kal ta a. An va thlen chuan hmun him tak mai chu an va hmu a, a lu lamah chuan buk te te pawh a awm a. Pathian mi chuan sumdawng hnenah chuan, Hetiang hmunah hi chuan i fanu chu chhun leh zan thil thleng atangin a him thei ang, tiin chunglam remruatna hre hlek lovin a thlamuan a. Pathian mi chuan a hmun hma te chu a fanpui a, a sawi ang chuan pangpar te, theirah te, lui te luang te leh thingkung te a awm a, sava te chuan hmun tina awm chu an fak a. Duh tawka an en chian hnu chuan khawpuiah an kir leh ta a. Nula nu chuan an kal hlanin an ken tur thil te a buatsaih a, khawpui an va thlen chuan zin chhuak mai turin an lo inpeih vek tawh a. An mamawh tur zawng zawng keng chungin nula hruai chuan an chhuak leh ta a. An rual chuan chhiahhlawh, mingo nula panga leh midum nula sawm an hruai tel a, an mamawh tur chu sanghawngsei leh sabengtung hmang tein an phur bawk a. Ramhnuaiah te chuan an kal zel a, tlangbul chu an va thleng a, puk kawngka bulah chuan an thil phurh te chu an hlang thla a, puk chhungah chuan an lut a. Nula chu a kal zel a, buk te awmna hmun chu a lo thleng a, an awmna hmun chu sumdawng awmna atang chuan thla khat teh meuh kal a ni tih nula chuan a hria a. An inbenbel fel hnu chuan sumdawng pawh chu a thlamuang hle a, a fanu chu khawi hmun atang mah a hnaih mai theih loh hmunah a awm tih a hria a, chu hmunah chuan ni sawm zet a cham a, chumi hnu chuan in lam panin a haw a, a fanu chu tlang panga pukah chuan a hnutchhiah ta a. An ni lam chutia an awm lai chuan Iraq lalpa ve thung chu fahrin nei hauh lovin a awm a, zan khat chu a zan mutna ah aw hian engkim hi khuarel angin a lo thleng zel a ni a rawn ti a. Ani chu a muhil tui lai chu a harh a, engkim hi remruattu remruat ang zelin a lo thleng a ni tia sawitu chu fakin awm rawh se a ti a. Tichuan a nupui chu a zan leh ah chuan A mutpui a, a nupui chu a lo rai ta nghal a. A rai tih a lan chian hnu chuan Lalpa chu a lawm em em a, hmeithai leh pachhia te hnenah thil pek a sem a. A hrin a lo hun chuan Lalnu chuan nau a vei a, naute duhawm tak mai, thlabial zan ang maia hmel tha a hring ta a. Naute chu a awmtute kutah dahin anni chuan hnute an hnek tir a, chaw an fah a. Nautein kum ruk a lo tlin chuan Lalpa chuan sakhaw mi, thlarau lam leh khawvel thil chi hrang hrang thiam kovin a zirtirtu atan a ruat a. Naupang chuan ziak leh chhiar te a zir a, kawng engkimah thiamna hrang hrang a lo nei ta a. Naupang chu kum sawm a lo tling a, Lalpa chuan sakawr chung chuan te a zirtir a, ram chhuah te, sava veh te a lo thiam a. Tuk tinin a pa rorelna hmunah chuan awm ve in a pa rorel dan chu a lo en a. A tawpah chuan a pa chuan, Ka fapa, ni khat chu ro han rel ve la, keiin a tuk lehah ka rel ange, a ti a. A fapa chuan, Ka la naupang a, chuvangin rorelna hmuna thu rual ka la ni lo ve, a ti a. A lo puitlin chuan Chawng hmang te a lo thiamin a taksa te pawh a lo inphut nalh tawh a, Lalpa chuan nupui neih tir a tum a, mahse Lalfapa chuan a duh lo va. A rilru chuan hmeichhe lam reng reng a ngaihtuah lo va, engkim ruattu rorelna chu engmah a hre lo va. Nikhat chu ram chhuah a chak a, a pa chu a dil a, mahse a pa chuan tawhsual a tawh palh hlauh thu ah a phalsak lo va, mahse Lalfapa chuan a rilruin ka ram chhuah loh ai chuan ka intihlum zawk ang a ti tlat a. A tum dan chu a hnung zuitute a hrilh a, anni chu chhuak turin an inbuatsaih a. Lalpa chuan a sakawr inah chuan sakawr pa, Abu Hamama tia a koh chu huangte deuh pakhatah a khung hrang a, khaidiat paliin ban hrang theuh paliah a thlung a, a enkawltu atan pawh chhiahhlawh pahnih a ruai a. Chu sakawr kiangah chuan a enkawltute pawh an kal hnai ngam lo va. A pu chauhin a lakam a barh theiin a zin te pawh a bel thei a. Lalfapa chuan Abu Hamama chu a va hnaih a, duat takin a chul a. Mak tak maiin sakawr pawh chuan Lalfapa chu a lo ngaina ve mai bawk a. Lal fapa chuan, He sakawr chunga chuang ngei hian ka ram chhuak ang, a ti a. Sakawr kianga bawm chu a hawng a, a chhungah chuan sakawr chung chuan nana mamawh zawng zawng, a lakam te, a zin te leh a hren nghehna te, a rah chhan te a lo awm vek a. Kil tinah chuan ngun hnam te, chemte te a lo awm a, puakruk pahnih a lo awm bawk a. Sakawrin tu hnaih mah a duh loh laia an in a hnaih thei bik tlat mai chu a rilru in mak a ti a. Bawm chhung atang chuan sakawr thuam chu a phawrh a, sakawrah chuan a bel a. Chutia an bel fel takah chuan sakawr chu a thut hmun a, mo thu ang maia nalh a lo ni ta a. Lalfapa chuan a rilru in he sakawr hi a thlunna ka phelh mai chuan ka lak atangin a tlan bo mai ang a ti a. A chang leh phelh mah ila a tlan bo chuang lovang te a ti thul. A rilru chu a insual a insual mai a, a hote lah chuan an nghak ning tawh khawp a. A tawpah phei chuan hmanhmawh turin an ngen ta ngawt a. Lalfapa chuan a rilruin a lah hnenah ka rinna ka nghat e, a remruatna atang chuan tlan bona reng a awm si lo a ti a. A tawpah chuan sakawr thlunna chu a phelh a. A chungah a zuang kai ta a, tichuan khawpui atang chuan a hnung zuitute nen chuan an chhuak ta a. Mahse ramhnuai khawpui lan theih lohna hmun an va thleng a, sakawr chu a zuang a, a lim a, a dan a dan rual loh hian a tlan ta pur pur a. A hnung zuitute chuan khawiah nge awm pawh an hre pha ta hlek lo va, an mang ang chu an inrawn khawm a, a hrang theuhin kal ila, amah chu zawng ila, engtikah emaw kan la hmu mial mahna an ti a. Tichuan an hma zawn theuhah an kal a, theihtawpin an zawng a, a tawpah chuan an kalna kawngah vek chuan an lo haw leh a. Chutiang chuan ninga chhung an zawng a, mahse an zinga tumah chuan an lal fapa chu an hmu lo va, tih leh ngaihna pawh an hre tawh lo va. A tawpah chuan, Ti rawh u, Lalpa hnenah haw ila, thil awmzia hi hrilh ila, ani chuan a fapa zawn dan tur hi a hria ang. A fapa neih chhun liau liau a ni si a, an ti a, tichuan khawpui lam an pan a. Khawpui pawnah chuan puan in kaih thar an va hmu a, an va hnaih chuan Lalpa puan in a ni tih an hria a, upa leh milian ho zawng zawng chu puan in bulah chuan an lo awm a. Lal fapa hnung zuitute chuan, Engati nge hetia puan in an kaih? an ti a. Anni chuan, Ram chhuak tura a fapa thang bo hi Lalpa chuan a tuar a ni. Zan khat a thang bo naah kha chuan Engtin mahin a awm lo va, mahse zan hnih a thang tak hnu kha chuan a rilru a hah a, a awm ngaihna hre lovin khawpui chhunga awm hi thawpik thlakin a hria a, chuvangin khawpui pawnah puan in a kaih ta a ni, an ti a. Puan in pana an va kal hnaih chuan an thawm chu Lalpa chuan a lo hria a. A fapa bo atanga ni sarihna ah chuan a fapa ṭhih hruaite chu Lalpa hnenah an lo kal a, Lalpa in thil awm dan a hriat chuan Ni khaw hre lovin a tlu a, ni hnih chhung chu engmah hre lovin a awm a. A lo harh leh chuan a fapa chanchin chu a zawt a, a ṭhuih hruaite chuan sakawr chunga a chuan aṭang chuan thil engkim an han hrilh a, Lalpa chuan engkim hi remruattu kuta awm a ni tih thu a hriat kha a hre chhuak a, a rilruin ka chunga lo thleng tura ruat apiang chu thiam takin ka pawm mai tur a ni, ka fapa nena intawng leh tawh lo tura ruat ka nih pawhin Ka thu a awm lo ve, mahse intawng leh tura ruat ka nih chuan dawh thei takin ka awm mai tur a ni, a ti a. Chutianga Lalpa a awm lai chuan Lalfapa erawh chu sakawr chuan thli ang maia chakin boruakah a tlanpui a. Lalfapa pawh chu chau hauh lovin lungawi takin sakawr chungah chuan a chuang a, thingpui no pawh dawm se a baw lovang tih tur a ni. Sakawr chu nilengin a tlan a, zan a lo nih chuan dil pakhat bulah a ding ta a. Lalfapa chu a chhuk a, sakawr chu tui a intir a, chaw te a pe a. Sakawr pawh chuan Lalfapa chu a nel siah mai a. Lalfapa chuan ei tur a phawrh a, a ei a. Sakawr chuan Lalfapa chu a hruai zel a. Lalfapa pawh chuan a lakam thlah dulin A kalpuina lam apiang chu a hawi ve zel a, a chang chuan mihring chenna khawpui kiangah te an kal a, Lalfapa chu dawrpuiah te kalin eitur a va lam thin a, khawpui pawna a sakawr hnutchhiah chu a awmna hmun pangngaiah a lo la awm zel thin a, chutiang chuan an kal zel a, khawpui pakhat an va thlen chuan Lalfapa chu khawpuiah chuan mamawh lam turin a lut leh a, remruattu thu ang zelin chutih lai chuan chu khawpui awptu lal chu ram chhuakin a kal a, chutih lai tak chuan a lo haw a. Khawpui hungna bang pawn lamah chuan sakawr pa tha deuh mai lal chuanna tlak thuam inbel chu a hmu ta a, lalpa chuan mak a ti em em a, sakawr chu a va hnaih a, kaih mai an tum a. A ban a, mahse sakawr chuan a hlau a. Lalpa chuan a hote chu a kual a ding a, sakawr chu man turin a hrilh a. Chutah sakawr chu ring em em maiin a hram ta vak a, khawpui chhung pawh a khawk rum rum a. Sakawr dangin chu hram thawm an hriat chuan an mi phurh chawp chuan an hawina lam lamah an tlan ta vak mai a. Lalpa pawh chu a sakawr chuan a tlanpui ve a, pawh din tumin nasa takin a bei a. Chutia a tumna lamah chuan sakawr atangin a tla ta nghe nghe a. A hote chuan an rawn hnaih a, an tung tho va, tuisik an theh a. Lalpa chuan, Khawiah nge sakawr kha? tiin a zawt a. Anni chuan, A dinna ngaiah a la ding reng, an ti a. Lalpa chuan, He thil hi eng emaw tak chu a ni ngei ang. Lo en thla reng ula, a kalna lam lo hre teh u. Jin ho sakawr a ni ngei ang, a ti a. Chutih lai chuan sakawr neitu Lal fapa erawh chu khawpui chhung atangin sakawr hram ri chu a hria a, a sakawr a ni tih a hre nghal mai a. Mahse midangte chuan an hlau em em a, an dawrte chu ta laiin an kal a, himdama mahni in thlen hman loh hlauvin an tlan haw chum chum a. Reiloteah dawrpui hmun chu a ruak ta huai a. Lal fapa chuan, Sakawr chungah khan eng emaw tak a thleng a ni ngei ang, a ti a. A sakawr dahna hmun lam panin a kal a. A va thlen chuan mi eng emaw zat an lo awm khawm a. A laiah chuan mi pakhat hi thu chungin a lo khur zawih zawih a. Amah enkawltuten an lo enkawl a. An vai chuan sakawr an kai theuh bawk a. Lal fapa chu a va kal hnai a, thil awm dan a va zawh chuan anni chuan sakawr hram thu chu an lo hrilh a. A laia thu pawh chu engvanga chutia thu nge tih an lo hrilh bawk a. Chutia a laia thu chu tu dang ni lovin Lalpa a ni a, sakawr hram ri a hriat avanga a hlau lutuk chutia awm ta chu a ni. Tlangval chu sakawr neitu a ni tih an hre hauh lo va, tlangval chuan, Chu, tumah in in hnaih thei na nge? tiin a zawt a. Anni chuan, Tlangval, tumah in kan hnaih thei lo, an ti a. Lalfapa chuan, Heng te chu a harsa hauh hleinem, a ti a. Anni chu kalsanin sakawr awmna lam chu a pan a. Sakawrin a lo hmuh chuan a lu a thing a, Lalfapa chuan a va hnaih a, a va chul a, a mit kovah a fawp a. Sakawr chu ei leh in tur a pe a, sakawr chuan duh tawkin a eiin a in a. Chung thil zawng zawng chu Lalpa ṭhihhruaite chuan an lo thlir reng a. Lalpa hnenah chuan thil awm dan hrilhin Aw Lalropui, tlangval pakhat a lo kal a, thil awmzia min zawt a, sakawr chanchin kan han hrilh chuan a va hnaih a, duh tawkin a va chul a, a mit kovah te a fawp a, chumi hnuah ei tur a chhawp a, a eitir a, in tur te a pe bawk a, tunah pawh sakawr kiangah chuan a la awm reng a ni, an ti a. Lalpain chu thu a hriat chuan mak a ti em em a. Hei zawng thil mak tak a nih hi. A hnenah chuan va kal ula, a sakawr nen chuan hetah rawn hruai teh u. Ṭana khawh dawn vaih chuan man ula, hnung khirin ka hmaah hian a hnuhin rawn hnuk thleng ang che u, a ti a. Tichuan an va kal a, tlangval hnenah chuan, Tlangval, kan Lalpa in a ko che a, ṭha taka i lo kal duh loh pawhin a hnuh talin kan hnuk thleng dawn tho tho che, an va ti a. Lalfapain chu thu a hriat chuan a sakawr rah chhanah a ke a hlang a, a zinah a intheh kai a, a ṭhut fel hnu chuan, Inzinga tu hian nge Lalpa hnenah chuan min hruai dawn? a ti a. Anni chuan an hlau a, a ban phak lovah an tawlh hlat san a. Mahse Lalpa hnena kan rawn hruai thei lo tih chu an ngam bawk si lo. Chuvangin a hnenah chuan, Tlangval, Lalpa hnenah chuan i sakawr atanga chhuk chuang lovin thu sawi la, tichuan hauh kan tawk dawn lo nia, an ti a. Chu thu a hriat chuan Lal fapa chuan an rilrua thil awm chu hriain Lalpa laka an sahimna an ngaihtuah tih a hrethiam a, an hnenah chuan, Ka hmaah kal ula ka rawn zui ang che u, a ti a. Tichuan Lal fapa hmaah chuan an kal a, tawng inhre pha tawka hnai khawp a Lalpa an va hnaih chuan Lal fapa chuan, Aw Lal ropui, enge i duh tak le? a ti a. Lalpa chuan, I sakawr atang khan chhuk la, zawhna eng eng emaw ka zawt duh a che, a ti a. Mahse Lal fapa chuan, Ka sakawr atang chuan ka chhuk lo vang. Mahse, ka awm dana lungawi tawk lo an awm chuan, Hei, inbeihna turin zawl a zau tawk alawm, a ti a. Chutia tih pah chuan a sakawr chu a pawt her a. Lalpa chuan a hote man tir a tum a, Man ula hetah rawn hruai rawh u, a ti a. Tichuan mi 150 zet chuan an um ta a. An va um phak dawn chuan an hual a. Lal fapa chuan chu thil a hmuh chuan a sakawr lakam a pawt mar a, a nakah a kheng nghal a. Chu veleh chuan a sakawr chu thli ang maia chakin a dawk ta zuk a, an hnenah chuan, Nangni uicho ho, ni dangah kan la inhmu leh zawk dawn nia, a ti a. A thlawk liam lai an hmu hman tawk a ni ta mai a, Lalpain a hote 150 zet mai theihtawp a rawn tlan chhe haw a, a kianga ding a hmuh chuan thil awm dan a zawt a, anni chuan an zinga tumahin an man hman loh thu leh. A au ri chuan a tih hlauhlawp em avangin Jan hnam zinga mi a nih an rin thu an sawi a. Lalpa chuan, Tenawm ho, mi 190 in sakawr chungchuang pakhat pawh in man hman lova maw? Ah, he tlangval hi mi sangkhat emaw, hnam pumpui emaw pawhin beih chi a ni lova nge? Ka pasal tha tawk lo a ni ang, a dawnsawn dan pawh ka thiam lo a ni zawk ange, a ti a. Lalfapa erawh chu chhun zan zawmin thlali chhung zet a kal ta zel a, khawiah nge a chawlh dawn pawh a hre chuang lo. A tawpah chuan a hmaah chuan tlang sang luah mai, van tawng dawn laia sang hi a va hmu a. Chu lam pan chuan a kal a, ni thum hnuah chuan a pang a va thleng a, chutah chuan hnim hring te, lui te luang her her te leh thing te, theirah te a lo awm teuh a, sava te pawhin Pathian an lo fak chiah chiah a, chutah chuan a sakawr atangin a chhuk a, a zin kawngah Chutiang reng renga hmun nuam chu a la hmu ngai si lo va, mak a ti hle mai a. A sakawr pawh chu a lakam a phelh a, hnim hring a peh tir a, tui te a intir bawk a. Ani pawhin theirah te chu a ei a, a chawl hahdam a. A kal a kal a, a hmuh hnuhnun apiang mai chu a hma a mi aia mawi zawk ni zelin a hria a. Lalfapa chu ni sawm chhung zet a vak vel a. Tlang pawh chu a hel chhuak tawh a, thing leh luitui te chu ennawm a ti em em a, a tawpah chuan sumdawng fanu awmna kawngkhar kha a lo thleng ta a. Lalfapa chuan chu kawngkhar rinawm zia a hmuh chuan mak a ti hle mai a, a chhungah chuan mihring an awm leh awm loh pawh a hre si lo. A rilruin, Helaiah hian ka thu chawl mai teh ang, helaiah chuan thei leh hnim hring te, thing te a awm a, hetiang hmun hi ka hmu leh tawh lovang, Tu emaw a lo kal anga thil awm dan ka lo zawt fiah thei mial mahna. Pathian chuan min hruaiin kan ram lamah min hruai haw anga ka pa leh ka chhungte leh ka thiante ka hla hmu leh mai thei a ni. He kawngkhar chhung lamah hian tu emaw awmin an lo chhuak anga ka hriat zawng mi tak te pawh an ni mai thei asin a ti a. Tichuan puk kawngkhar bulah chuan ni 20 chhung a awm a, theirah leh tuisik ringin a khawsa a. A ni 21 naah chuan Puk kawngkhar chu a rawn inhawng a, puk chhung atang chuan chhiahhlawh nula, midum pahnih leh mitilreh leh mingo nula sawm an lo chhuak a. Chungte chu phul rai vela intihhlimna zawnga lo chhuak an ni. Anni chuan Lal fapa chu a sakawr bula a lo thu an hmu a, hmeltha an tiin duhawm an ti em em a. Rang takin an tlan kir leh a, an pi hnenah chuan, Ka pi, puk kawngkharah sawn tlangval pakhat a aia hmeltha leh chuang awm tawh lo a awm a, nangmah ang maia hmeltha leh duhawm a ni. A kiangah chuan monu ang maia duhawm sakawr a awm bawk an ti a. Sumdawng fanu in chu thu a hriat chuan a tho va, hmanhmawh takin puk kawngkhar lam chu a pan a, a thinlung a lawm em em bawk a. Lalfapa a hmuh chuan chibai bukin lawm takin a kuah a, a hmelthat zia a hmuh chuan a en ngawih ngawih a, a thinlungah hmangaihna a lo piang nghet ta tlat a. Lalfapa pawh chuan a hmangaih ve nghal bawk a, sumdawng fanu chuan Lalfapa chu a kutah chelhin a kai a, puk chhungah chuan an lut a, buk te awmna thlengin an kal a. Buk tea an luh hma chuan Lalfapa chuan a sakawr chu phul hnimah a chhuah a, anni chu buk teah chuan an lut a, chhiahhlawh hovin ei tur an rawn pe a, duh tawkin an ei a, an pahnih chuan an titi a. Zankhua a thim dawn thlengin an inkawm a, chhiahhlawh te chu an pindan theuhah mu turin an kal a. Sumdawng fanu leh Lalfapa chauh chu an awm ta a, an pahnih chauha an awm hnu chuan an infiamin an inchhaih a, a tawpah chuan an che sual dun ta a. A lah remruatna ang zelin chumi zan la la chuan nau a pai a, zingkhua var thlengin hlim takin an inkawm ta a. Chumi zan atanga chhiara thlaruk chhung chu Lalfapa chu sumdawng fanu kiangah chuan a awm a, mahse chutih chhung zawng chuan a zan khatna a mi bak chu a mutpui leh tauh hauh lo va. A thla sarihna ah chuan tlangval chuan an ram te leh a chhung te a ngaihtuah chhuak a, sumdawng fanu chu kalsan a tum a, mahse nula chuan Kan hnenah hian awm ve ta mai che, a ti a. Mahse, Lalfapa chuan, Kan dam khua te a la sei zel chuan kan la inhmu leh ang chu, a ti a. Sumdawng fanu chuan, A nih leh, tunge i nih reng reng? tiin a zawt a. Ani chuan, a pian leh murna te hrilhin an ram hming te a hrilh a, chumi zawh chuan zingah a sakawrah lawn kaiin a kalsan ta a. Lalfapa chu an ram lam panin a chhuak a, ramhnuaiah te leh hmun hrang hrangah a kal zel a, sumdawng fanu ve thung kha chu a pa in khatia a dah tak hnu khan a pa chu a sumdawnna lamah thlaruk chhung a tul chhunzawm a, a thla sarihna ah chuan a fanu chu a ngaih em avangin tlawh zai a rel a. A nupui hnenah chuan, Ka fanu va tlawh ka tum a, ka ngaih a tha thei lo tawp mai. Ka va tlawh ange, a ti a. A nupui chuan, A tha alawm, a lo ti mai a. Sanghawng sei sawm a thuam a, a mamawh tur te a phurh tir a. Thla thum chhung zet a kal hnuin a thlali thangna tur intanna ah ni tlak dawn hian sakawr chungchuang pakhat hi amah tawk zawngin a lo kal a. Chu sakawr chungchuang chu amah chauhin a kal a, a lo hnaih chuan sumdawng chuan chibai a lo buk a. Chu sakawr chungchuang chu tu dang ni lovin a fanu hnen atanga lo kal Lal fapa kha a ni a. Sumdawng chuan, Tlangval, tirawh, kan sa chuanna atangin chhuk ila i inkawm ang. Zan inah kan riak anga naktuk zingah mahni pan lam tur tur kan pan leh dawn nia, a ti a. Lal fapa chuan, A tha alawm, a ti mai a. Sumdawng. Chhiahhlawh te chuan beram an talh a, an lip a, mei an chhem a, beram sa chu an chhum a. A hmin hnu chuan thleng lian takah chhawpin Lal fapa leh an hotupa chu an hlui a, anni chuan duh tawkin an ei a, an ei bang chu chhiahhlawh hovin ei atan an la a. Zan tawngtai hun a lo thlen chuan an pahnih chuan an inti thianghlim a, tawngtaina an hlan zawh chuan thu chungin an titi a. Sumdawng chuan Lal fapa hnenah chuan, Tlangval, khawi atanga lo kal nge i nih a, khawiah nge i kal dawn le? a ti a. Lal fapa chuan, Ka chanchin hi mak tak mai a ni a, a ziak thiamin ziak sela, fimkhur thiam tan chuan fimkhur phahna tham a ni ang. Iraq Lal fapa ka ni a. Ka pa roluahtu tur ka nih avangin ka pa chuan a tha thei ang berin min enkawl a, mahse ka lo puitlin chuan ni khat chu ram chhuah ka chak ta tlat a. Tichuan sakawr inah sakawr zawngin ka va lut a, chutah chuan tuna ka sakawr chuanna hi ban pali ah an lo thlung a, keimah lo midang an chuang thei hauh lo tih hre lovin ka va hnaih a, a zin ka bel a, engtin mah a tal lova. A lah thu ang zelin a awm a, ka chuang a, ka hnung zuitute chuan ka pa hriat lovin khawpui pawnah min zui chhuak a. Khawpui pawn kan thlen veleh chuan sakawr chuan a hnar a tum a, a zuang a, ramhnuai lamah chuan boruaka sava thlawk ang maiin a tlan ta pur pur mai a. Khawi lam nge kan pan dawn pawh ka hre chuang lo. Nilengin min tlanpui a, tlaiah chuan phul rai nuam tak mai awmna dil tui bul kan va thleng a. Tichuan, ka thu a, eng emaw ka ei a, ka sakawr pawh ei tur ka pe a, chumi zan chuan chutah chuan kan riak a, a tuk zingah chuan kan chhuak leh a, thlali chhung zet kan kal ta zel a, a thla ngana ni hmasa berah chuan tlang lian pui mai a dung leh vang pawh hriat phak loh khawpa lian hi kan va thleng a, a pangah chuan phul rai thing leh thei leh lui te tui tui tak mai awmna hmun sava hram chiah chiahna hi kan va thleng a, Chu hmun chu nuam ka ti hle mai a, ka sakawr chu a la kam te ka hlim a. Keiin thei ka ei lai chuan hnim te a lo pet a, kei chu hmun hrang hrangah ka kal a. Eng emaw chen hnuah chuan puk kawngka bul ka lo thleng a, rei pawh ka awm hma chuan a chhung atang chuan midum mitil reh hruaiin chhiahhlawh midum nula an lo chhuak a, min han hmuh chuan an lawm hle a. Pukah chuan an lut leh a, darkar khat vel an va thang hnu chuan nula hmel tha deuh mai, thla arkai den dawn zan ang maia duhawm hi an rawn hruai chhuak a. Nula chuan chibai min buk a, a hnena thleng turin min sawm a, pukah chuan min hruai lut ta a. Bukteah min hruai lut zel a, chutah chuan thlaruk chhung ka awm a, Ka chhungte leh kan ram lam ka ngaih em avangin ka rawn mang tha a, anni pawhin ngai tak chungin min thlah a, an hnenah chuan kan dam khua teh a sei chuan kan la intawk leh ang chu ka ti a, hei kan inhmuh hma hian eng emaw chen chu ka kal ta a nih hi a ti a. A chanchin a sawi tir atangin sumdawng chuan A aw hriatin a sawi kha a niang tih a ring nghet tlat a, a sawi zawh chuan a rilruin he tlangval hi ka fanu nena che sual tura ruat chu a ni ngei ang. Tunah zawng hrilh lawkna chu a thleng dik ta ngei a nih hi, a ti a. Sumdawng chuan, Tlangval, khawi a awm nge i nih le? a ti a. Ani chuan a hrilh a, Lal fapa chuan nula pa a niang tih rindan a nei hauh lo va. Mahse, sumdawng chuan a fanu lakah chu tlangval chu a che sual a ni ang tih a ring nghet tlat tawh a. Zingkhua a lo var chuan an inthen a, mahni kalna tur turah an kal a. Sumdawng pa ngaih tha lo chuan chaw a ei thei lo va, a muhil thei tawh hek lo. Mahse, Jabal al-Sahab a thlen hma loh chuan a kal zel a. Puk kawngkhar chu a va kik a, chhiahhlawh nula te chuan kawngkhar an lo hawn sak a. A hmel an hmuh chuan an hre nghal mai a, an pi hnenah an va hriat tir a. Sumdawng fanu chu a lo tho va, a pa chu a rawn hmuak a. Chibai te bukin a kut a fawp a, bukte thlengin a kalpui a. Bukte chhungah chuan thut tirin a hmaah a rawngbâwl sak turin a ding a. A pa chuan an en a, a hmel a lo danglamin a dulte chu a lo lian ta a. A hnenah chuan, Engtizia nge i hmel a va danglam ve? I taksa te chu a lo lian ta a. Mipa i ngai em ni? a ti a. Nula in chu thu a hriat chuan a pa chuan a chunga thil thleng chu a hrethiam vek a ni tih a hre nghal a. Engtin mahin a chhang lo va, a zak lutuk leh mang ang lutuk chu a hmel a danglam vek a, a tlu ṭhelh a. A dul a lo len tak avangin a zak chu a pa hmaah ding ngam lovin a thu a. A pa chuan. A lah thil tih theih zia hria in a lu a kun a, an pahnih chuan an chhiahhlawh te zawng zawng an pindana an kal hnu thlengin an titi a, an pahnih chauha an awm hnu chuan a pa chuan a fanu hnenah chuan, Ka fanu, he thil lo thleng tur hi Vana Lalpa in a lo hrilh lawk tawh a, thil lo thleng tur chu dan ngaihna a awm lo, he Iraq Lal fapa, Sakawr pa, neitu nena in inkar thu chu Min han hrilh teh, a ti a. Nula chu a zak a, a chhang lawk thei lo va. A tawpah chuan a pa hnenah chuan, Engtin nge thil awm dan zawng zawng hre vek tu leh thil lo thleng tura ruat lawk chu a lo thleng ngei tur a ni, titu hnenah chuan thu kam khat pawh ka sawi thei ang, a ti a. Chutah, ka pa, tlangval chuan a dam phawt chuan, Kan inhmu leh ang tih a tiam a, i haw leh rualin min hruai vel a, an ramah chuan kalin a pa hnenah a fapa thutiam tipuitling turin min dil sak rawh. A ni lo chu midang inkhawih tir ka tum lo ve. Ka chunga thil thleng tur chu aw in a hrilh tawh che a, ka himna duhin he hmunah hian min dah a, mahse a sawt ta lo a nih hi. Kan chunga thil thleng tura ruat chu a lo thleng zel a nih hi. Kan chhiat leh kan that zawng zawng hi engkim ti thei thu thu a ni. Ngaihtuahna chawl hahdam lova awm ai chuan dawhtheihna leh tawrhna chu a tha zawk a, ka chunga thil thleng tur chu thlen tir mai a tha a ni, a ti a. A pa chuan a thusawi chu a pawm a, a tuk zing khua a lo var chuan zin chhuak turin an insiam nghal a, chumi ni atanga ni thumah chuan an ram lam panin an chhuak ta a. Chawl lovin thlanga chhung an kal a, thlanga hnuah chuan an ram an thleng a, an chanchin chu chutiang chu a ni a. Mahse, Lalfapa ve thung kha chu kalkawnga nula pa a hmuh hnu khan an ram lam panin a kal a, kawng a bo va, tuipui fawn hlup hlup mai awmna bulah a va chhuak ta nawlh a. Engtin nge a tih leh ang tih a hre lo va, khawi lam nge a pan ang tih a hre hek lo va. A lah chuan a chungah eng nge a thlen tir dawn pawh a hre lo. Lalfapa in tuipui phone ko bur bur mai a hmuh chuan a sakawr atangin a chhuk a, a sakawr chu a kiangah a ding a, ani chu a muhil ta a. Remruattu remruat ang zelin chutia a muthilh hnu chuan a sakawr chuan a lu a thing a, a hnar a tum a, ramhnuai lam panin theih tawpin a tlan a, ngaw chhungah a lut ta daih mai a. Darkar hnih hnu velah chuan Lalfapa chu a lo harh a, a lo meng a. Mahse, a sakawr chu hmuh phakah reng reng a awm lo va, khawi lamah nge a kal tak pawh a hre lo. A mang ang chuan a kutin a kut lehlam a chum a, tuifinriat kamah chuan thu in a lah hnenah thlamuanna a dil a, a tukah chuan lawng a lo lang nawlh a, lawng chu vau kamah thlungin a chhung atang chuan Juda mi rual khat an lo chhuak a, Lal fapa an hmuh veleh chuan an man a, an hnung khir a, lawngah chuan an nawr lut a, a ke chu thirin. An cher bet ta tlat a. Lal fapa chuan a rilruin khuarel chu a awm reng a, keini erawh kan hriat chin a tawi si. Tanpuina ngen ngawt mai loh chu tih tur dang a awm lo, a ti a. Juda mite chu lawng atangin an chhuk a, ruah tuiin an tui thawl an ti khat a, lawngah chuan chuang lehin tui phone ko bur bur lamah chuan an lawng chu an kalpui leh ta a. Thla khat zet an kal hnu chuan khaw pakhat kianga lawng chawlh hmunah an chawl a, khuaah chuan thil lei tur leh hralh turin an kal thin a. Chutianga thla hnih an din hnu chuan an sumdawnna thil an ti fel a, mamawh chak khai pawh an lam kim ta a. Chutih chhung zawng chuan Lal fapa chu lawng kil thimah an phuar hlawm reng a, Juda putar pakhat tih chauh lo chu a kiang hnaiah pawh an kal duh lo va. Lal fapa awmna hmun hrehawm taka a va kal chang apiang chuan, Sa leh eitur dangin duhsakna a lantir thin a, chutianga an din lehna ah chuan Lal fapa chuan, He khawpui hi eng khua nge nia, tunge an Lalpa? tiin a zawt a, Putar chuan, Eng atan nge i ti? a ti a, Lal fapa chuan, He khawpui hming hi ka hre duh a, Mosolman khawpui nge, Juda khawpui nge Kristian te khawpui ka hre duh mai a ni, a ti a, Juda mi chuan, He khawpui hi chu Mosolman te khawpui a ni e. Mahse, khaw chhunga mite hnena i thuchah sawi tur tumah an awm lo. Mahse, hei ka ngaina riau tawh mai che a. Andalus khawpui kan thlen hunah chuan khua a mite hnenah i chanchin ka sawi ang a. Engkim ti theina rawn chhan chhuah hunah che chuan i kiangah min awmtir ve ang che, a ti a. Lal fapa chuan, He lawngah hian kei lo mi tang dang an awm ve em? Min han hrilh teh, a ti a. Putar chuan, 20 vel an awm ang. Lawng hotupa hian an rama thlen hunah Juda biak inah a pe thin alawm, a ti a. Lal fapa chuan, Lawnga mi tang dang awmte chu min hmuh tir thei ang em? a ti a. Putar chuan a theih tur thu a hrilh a. An lawng chu ni sawm chhunga kal leh hnu chuan Putar chuan lung intang dangte chu Lal fapa hnenah a rawn hruai a. An vai chuan 20 an ni a, thir kawl an bun theuh bawk a. Tlai lamah chuan lawng hotupa chawp chuan Juda mi zawng zawng chuan zu an rui vek tawh a. Lal fapa leh Putar chu an tho va, ralthuam dahna hmunah an kal a, an hawng a, hriamhrei chi tinreng a lo awm a. Lal fapa chu lung intang te awmna lamah chuan a kal a, an kawlbun te chu a hlih sak a, hriamhrei dahna pindanah chuan hruai lutin, In duh apiang la ula, indona thuam in hmuh theih ang ang inbel rawh u, a ti a. An thinlung a chawk tho va, an hnenah chuan, Mipa hna in thawh loh chuan beram talin an talh dawn cheu a, tunah hian an ram kan thlen hun hunah biakinah an hlan dawn cheu a ni. Tun tumah chuan in tlawm chuan in tan zahawmna nei lova dam ai chuan thih mai a tha zawk ang, a ti a. Tichuan an vai chuan. An hriamhrei duh zawng apiangin an inthuam a, an phur hlawm hle mai a, an vai chuan indona lawng hnathawk 105 vel chu indona au hla chham chungin an bei ta a. Mahse lawng hnathawktute chu zu rui mai an nih avangin an han harh meuh chuan an indona thuam chu saltang hovin An lo inbel khalh a, an hriamhrei an lo chuh khalh a, an nghawngah te an fik hmawk hmawk a, a dam chhun te chu an harh kawk kawk a, an inbei nasa khawp a, naupang pawh tel se an lu a tuak thawt thawt ang tih tur a ni. Darkar khat vel an inbeih hnu chuan Lal fapa leh lawng hotu chu an intawng a, lawng hotupa chuan a ngun hnamin sah hlum a tum a, mahse Lal fapa chuan a lo bum a, a fu ke te chu a chhawk sak rem rum mai a, lawng mi ten an hotupa thi an han hmuh chuan an hriam hrei dahin an inpe ta nghal a, Lal fapa chuan lawng mite chu pakhat khatin a hnung khirh ta nghauh nghauh mai a, an vai chuan 40 vel an ni a, 65 an that a, an mithah te chu tuipuiah an paih vek a, an thah bang chu thirkhai diata an hlin hnuah pindanah an kalh hnan ta tlat a. Tang ho chuan lawng chu an khalh a, khawmual pakhat kiangah an ding ta a. Chu hmunah chuan pangpar te, thing te, lui te, tui te a lo awm a. Lal fapa chu lawng kalsanin khawmualah chuan a chuang kai a. Chutih lai chuan vaivut khu a lo awm a, van lamah a ding chho ngut ngut a. A hnuaiah chuan sakawr chung chuang 50 vel hian sakawr pakhat a zin inbel sa leh a lakam vuah sa hi man tumin an um a. Chu sakawr chu ni sawm zet an um tawh a, mahse tuman an man thei lo. Lal fapain chu thil a hmuh chuan ring takin a au a, a pu aw a hriat chuan sakawr chuan a rawn pan a, a hmuhin a pu hnungzang a nawk a. Chutih lai chuan a umtute chu an lo thleng a, a umtute chu an sakawr atangin an chhuk a, Sakawr chu man mai an han tum a, mahse Lal fapa chuan, Hei hi ka sakawr, chu mi kha mi hmun atanga bo chu a ni, a ti a, anni chuan, A ni mai thei, mahse hei ni sawm zet chu kan um tawh a, kan sakawr chawpin kan hah tawh lutuk, kan chanpual a ni. Chu bakah kan Lalpa in he sakawr hi rawn hruai haw turin min ti a, kan hruai haw loh chuan kan lu a tan mai ang, an ti a, Lal fapa chuan, In Lalpa emaw, nangmahni emaw hian hemi chungchangah hian engmah sawi thei in nei lo. Chu bakah ni sawm chhung a ni emaw, ni 15 a ni emaw, ni 20 chhung a ni emaw, nangnin in ta neih ngawt thei lo. Lal pakhat pawhin a khawih zeuh pawh a khawih thei hleinem, kum khat pawh man tumin bei mah ula, in um pha chuang lovang, a ti a. An inhnial sei zel a, hriamhrei an vilik ta mai a. Lal fapain chu thil a hmuh chuan Kawl phe anga rangin sakawr chungah chuan a zuang kai a, a thut ngheh hnu chuan a sakawr zin sira ngun hnam inthiat chu a phawi a, sakawr chungah a zuang kai ta tih an hmuh chuan an ngun hnam nen an va bawh a. Mahse, ani chu a lo inthiar fihlim a, inbei in duh chuan ka hlau lo ve, in sakawr ni lo pui hi nei in tum a nih chuan in tawrh phah ngei ang. In duh a nih chuan in zinga chak ber nen kan inbei tur alawm, a ti a. Anni chuan an han bawh nawn leh a, a lo inthiar fihlim leh a, a vawi thumna atan an han bawh leh a, chu pawh a lo dang leh a, Thiante u, nangni nen hian kan inkar i ching fel ang u, nangni mi 50 zet in ni a, kei lah keimah chauh ka ni si a, engtin nge kan inbeih thei ang? a ti a, anni chuan, I sakawr atanga i chhuk a, sakawr kha kan kuta i hlan chauh loh chuan kan beih rawn tho tho vang che, an ti a. Tun ṭum atan chuan khati chinah khan kan duh tawk phawt anga episode leh ah a chhunzawmna ka rawn ti chhuak leh dawn nia.